tihsual thufing bung 20 chang khat maw? Kan zir thla char char dawn nia dawtah hemi zawh chuan hemi zawh hian kan zir zo anga rei lo te kan chawl dawn nia chuan vawiin chu zir nan hun lo hmang mai ro an tia maw hun kan hmang ang lo chuan zanah hian khaw thu kan sawi loh chuan naktuk hman kan tum sia maw chuan naktuk chawikham veleh zir la sakhuana leh hrichianna Theih khi nila dan leh khawng leh te maw chu thlung mi chhung thar te darkar khat vel kan zir dawn nia. Umm. Thuping bung 20 chang khatah chuan engtin nge lo ziah? Uaiin hi nuihzat bura mi siamtu a ni. Zupui hi insual bung bungna a ni a ti. Hmanlaiin zu leh sa heng kan tih zawng zawng pawn lo sawi sawi nasa mai, an lo duh lo khawp mai maw chu thlung hun lai pawn. Vawiinah hian sakhuana hian sual rah hi a dawng a, thutak eng a zirtir ve thung rawh chuan zu intirtu kha tu nge a nih? Aw. I man a ngai. Sual hi khawi atanga lo kal nge Pathian atanga lo kal a ni lo a, hmelma atanga kan lo dawn tawh mi zia khan a ni. Keimahni ah hian thil tisualtu kan lo kawl tawh reng a ni tih ka hriatfiah ngai a maw? Zu min intirtu chu tumah an lo ni lo. Nu leh pa te zirtir ngai loin keimahni an sual sai kan lo pai la, chu chu hmang chuan sual hmang chuan zu hi kan lo in kan lo in a ni. Hei tunlaiah phei chuan zu hi a tha lo em em mai a, a karah chain a damdawi phul tawh si a. An in an in a tawpah chuan an thin hi a puar mai ni, thi mai ni. Hei zu in avanga thin puar an tam tawh lo, thi an tam tawh lo. Chumi avang chuan han ngaihtuah mah teh u. Keimahni ah hian sim theih lo sual ni mah se thil tisualtu hi kan kawl a nih tih kan man a ngai a. Aw, sehran tahran kan kawl. A chhe zar hmanga thinlung thil tihsual hi a pawimawh em em vang pawh hi hman a ngai. Heng hmang hian nu leh pa hi thu hi a lo awi lo thei lo a maw? Kawng tam takah nei hian a ral pha a ni. Kei ka zu in lai khanin Ka fing tlat a, in leh lo hralh khawp khawp hian zui hi ka tum lo e ka ti mai. Keini kan tlawi rawh lai chuan hna kan thawk a, kan va inhlawh a, singkhat sanga kan hmuh leh singkhat kan nu te kan pe a, sang hnih thum ni vel kan kawl a, kan va in zauh a, tin chu pawh chu ni tih kan in ve lem lo, khawi maw chang deuh kan awm, a chen hi chen hi kan tum lo hrim hrim. Tunah hi chuan zu ah chain a damdawi a phul tawh avang kha zu hmang khan damdawi na ei ei mai a, tuman sim thei lo. Chumi avang chuan a pawimawh ber chu pakhatna atana uaiin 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 min intir chu tu nge a nih? Keimahnia sual awm hian i tlat kan man hi a ngai ta a ni. Kan thlan chu ni chuang lo, min bumtu a ni tam. Chang na in tisa chang nen rilru a thawn a, taksa ah hian a fan vek a ni tih ka hriat a ngai maw? Chumi avang chuan kan thil tihsual hi ka tihsual avanga in a ni lo a, thil tisualtu ka kawl avanga in chauh ka ni tih hi kan hman a ngai a ni lo em ka? Ka va a nia Bawiha maw? I nu leh pa te thu hi lo zawm hle rawh. A pawimawh. Nu leh pa te thu zawm a ngai nia, u leh nau te maw? U leh nau te nu leh pa te thu min hrilh tawh loh chuan kan lo vak vai tawh hle thin a ni mai. Chhiatna rapthlak tak thleng tawh thin a ni mai. Chumi avang chuan thil ka tihsual avanga va tisual a ni lo. Tisualtu avanga tisual chauh a ni. Fimkhur hi a ngai lutuk maw? Habakkuk-a buk ni chang sawm pangah hian i sawi tleu le. A thenawm hnenah chu rawh. A thenawm hnenah. Zui in tur. Zui in tur. Petu chu. Petu chu. A chung a pik e. A chung a pik e. Aw. I thianpa maw? I unaupa maw? Tu tu te hnenah maw zui in tur han pe teh. Tu chung nge pik ti chuan mahni bawk in maw? He sual na thaw hi lian deuh a ni. Zu zuar ho hi ngaihtuah mah ula a tawp khawk ah chuan an chhe zel. Khawiah mah hian hausa tak tak theih chuan lo mak khawp. Pathian rem ti a ni lo an heng hi maw? Sorkar huat zawng tak a ni. Tumah hausa an mi leh hi ka hre lo reng. Zuiin a hausa ta pawh ka hre lo. Ritheini leh Mangani leh Vanduai la um zui duh khawp mai maw? Tu leh fa chhuan sarih thleng hian a um zui ngei ngei maw? Zu he zu he nu leh pa te ngaihtuah maw na chhungkua hian maw khawiah mah hian an chawn lo ngai lo reng reng a tiu lo khawiah mah a awm thei lo. I sawi leh deuh le. Korin chu le. Korin. Pakhatna. Eng maw rawh. Petera. Pakhatna. Bungthum chang 70. Thil tihsual avanga tuarai chuan Pathian remtih zawnga Pathian remtih zawng anih chuan thil tha tih avanga tuar a tha zawk e. Johana pakhatna Bungli zan 40 miin Pathian ka hmang e tiin a unau ho si sela amah chu a dawt thei a ni. Mi tam takin taksain Pathian an lo hmangaih. Amaherawh chu an thinlung erawh chuan a unau ho tlat dawt a ni a ti. Heng hi pian tharna tlang nun tak tak a ni lo. Sakhaw nun ram tlang atanga Pathian fak ho an ni. Kristian an lo ni miah lo. Sakhaw nun tlang atang chuan an taksa an Pathian an hua a, Pathian an hmangaih a. Mahse an thinlung chuan u leh nau hi an haw zel mak deuh. Pathian thu eng atang chuan maw dawt hin lo ni vek mak deuh mai. Johana teu le pakhatna bungthum chang 15 tu pawh a nu a unau hua chu tualthut a ni tualthat chu chu Tumah chatuana nunna hmai reng reng an awm lo. Aw. Unau hua chu tual that an en chin a. Hetia va vuk thluk a mi va vuk thluk va tha hi a ni hran chuang lo. A ni mi ka lo huat ka lo haw daih tawh. Ka va khawih hma hian keimah hian tual thattu ka lo kawl daih tawh tih ka hre ta ngai. Mi ka huat te, mi ka ngaih te, mi ka elhsel te tih zawng zawng mai kha maw tual thattu hi ka lo kawl reng kan man a ngai. Mi tam tak chu Kristian ni bawk si, Pathian thu ka han ti bawk sia, mi hnuai sia te, mi hmuhsit ching te an awm a nia. Mi ngei, mi ngei zawnga khawsak te an awm a nia. Mi haw ru tlat te an awm a, mi do ru te an awm tlat. Heng mi te hi Kristian tak a ni lo. Kristian sakhuana a nia. Avang chuan mahniah hian hawtu an kawl tlat, an mizian man lo reng reng. Vawiinah pawh hian anni hnenah chuan lo, keini hnenah pawh hian kan lo kawl tih kan man a ngai. A pawimawh em em. Bungli sang sawpa leh hian Zawna pakhatna tur le. Bungli chang 20 tuman englai mai Pathian an hmu lo. Mahni sual hmutu chu Pathian a hmu. Pathian hmutu chu mahni sual a hmu tlat. Mahni hmu si lo, Pathian a hmu thei lo. Maw? Pathian thu eng atanga mahni sual kan hmuh loh chuan Pathian kan lo hmu miah lo. A ni lo ni. Mahni sual in vei Pathian an lo hmu. Mahni tlin lohna a inhmu apiang Lalpa an hmu. Ka sual ka hriat suah te ka hriat suah fo te hian min ti thla phang lo vang. Chu thisen lu ah chuan thlamuan ka chawl ang a ti. Maw? Mahni sual hriat hriat suah fo mai hi Pathian lo hmuhna a lo ni reng mai. A lo pawimawh lutuk. Mathai bunga Sangsawmi pakhatah hian kal leh. Hmanlai mite hnenah chuan dur le. Hmanlai mite hnenah chuan. Hmanlai mite hnenah chuan. Hmanlai mite hnenah chuan. Tual i that tur a ni a ni lo ti ru na. Tual i that tur a ni lo. An ti leh ti ru. An ti leh. Tu pawh ti ru. Tu pawh. Tual that apiang. Tual that apiang. Rorelna hmaah. Rorelna hmaah. An ding ang. An ding ang. Thuthlung hun laiin tual i that tur a ni lo tih danin thu a thlung tawh, Mosia danin. Mahse, zawm tur a tih lai khan anmahni chhungah tual that tun kawl tho a ni tih an man lo. Vawinia pawh hian ka taksain dan chu zawm mai la, mihring chhungah hian tual that tu kan kawl. Dan in ka chhung lam in man chhuah sak em? Ka inhmu em tih lo pawimawh ber. Dan reng reng chu kan darthlalang an tlat. Darthlalang hi va kal ula, darthlalang ah sawn kan hmai bal leh bal lo lo lang kuau angin dan mah hian misual a nih hi kan man chhuak ta a ni maw? A pawimawh lutuk. Thufing tiru le. Thufing. Bung 21. Bung 21. Sangriat. Sangriat. Amaherawh chu tiru. Amaherawh chu. Mi dawi te. Mi dawi te. Ring lo te. Ring lo te. Tenawm te. Tenawm te. Tualthat te. Tualthat te. Inngaihching te. Inngaihching te. Dawithiam te. Dawithiam te. Milem biakna te. Milem biakna te. Dawthei te. Dawthei te. Dawthei zawng zawng te. Dawthei zawng zawng te. A ni. Zu a buai te, maw hmeichhe buai te, i hre em em? Tlangval te u. Dawt sawi te, tual tha te, maw chi hrang hrang buai buai hi tu vang nge ti chuan mahni chhung lam hi mi ziak an man lo vang a nia, maw. Ka sual ka ka sual ka man tawh loh chuan kha kha ka taksa kha duh tawkin an sawi sa a ni maw sual hian tunge pawi ti chuan mahni bawk a pawi ta a ni chu kan man a ngai. Thufing bung 30 chang 12 hian sawi teh ule. Thufing tur ule. Thufing. Bung 30 Bung 30 chang 12. Chang 12. Mahni ngaia. Mahni ngaia. Thianghlim in ti. Thianghlim in ti. An awm a. An awm a. Nimahsela. Nimahsela. An bawlhhlawhna. An bawlhhlawhna. Tenfai ni si lo. Tenfai ni si lo. I sawi leh teh u, thu hriltu teh u le. Bunga zangfai, mumang a tam pawh leh thu lui lo thu lui lo a tam. Aw kal leh ang. Thu fing tur le. Bung 30, zang 20. An hmui tur u. An ei a tur le. A hmui. A hrufai a. Thil sual engmah ka ti lo an ti thin. Aw. Kan ei kan bar. Thil sual engmah kan ti lo kan ti chu dawt i ma thiam. Eiin mahse mihring chhungah hian maw sual a awm kan man a ngai. Tih a rawn sawi na a ni. Kal leh ang. Zawna pakhatna tur le. Bung thum. Zangriat, Thil tisualtu chu Diabola chhuak a ni a, Diabola chuan a tirte a tir a tir a tir ata tual a ti. An ngaihtuah mah ula, thil tisualtu chu Diabol hnena chhuak a ni, a ti. A tir ata tual thattu a ni, a ti. Aw. Setana hian kan tisa, kan mizia hian thu a sawi a. Kan mizia min tawh tawh chuan kha khan chakna chhuak a, min nawr a ni maw? Min fan a ni. Kha khan thil min tihsual tir ta nghet mai ni. Chu chu kan man loh chuan tam tak thil a pawi a ni, a pawi lutuk. I kal leh teh ule, Zersi dure, Bungli, Sariat, Kaina chuan a nau Abel hnenah Loah i feng a ti a, tin heti hi a ni a, Loah an awm laiin Kaina chuan a nau chu a that ta mai a, aw. Hei i kaina, hei a nau Abel a. Abelin a nau hnenah, Kal rawh, lo a i feh ang a ti a, a sawm a ni. Chu veleh chuan thaw leh khat atang khan kaina khan a nau chu that ta mai ni maw? A va tihchhuah avang khan a tisual a ni lo. In atang renga a suang tawh tawh khan a rilruah khan tual thattu hi khan a fan chhuak daih tawh. Kan va thiam em? Thil a tisual daih tawh. A nau a thah hma khan, kut kawia va melh hma khan, in atang reng a rilruah khan tual thattu in a fan chhuak daih tawh Diabola khan a man ta miah lo a ni. Lamah kaw rawh i feng a tia, chu veleh chuan thawn ka zan khan a bei ta thut mai a nau chu that ta. A thisen lo chhuak khan van Pathian rilru kha thu an sawi a ni. Lal Isua lo entir daih tawh. Chumi avang chuan keimahni ah hian kaina a lo awm a ni. Kaina tual that tu hi kan lo kawl reng. A rah ka va tihchhuah hma hian, ka va khawih hma hian, keimahni, keimah, keimahni ah hian sual tual that tu ka kawl a ti kan man chhuah a ngai, Pathian thu eng atang tih ka hriat fo a ngai ta a ni. I man thiam em? A pawimawh asin. Vawinia hian kaina hmuh tur awm tawh lo, a thi tawh. A bela pawh hmuh tur awm tawh lo. Vawinia hian kan thinlung mizia thil tisualtu kaina kan kawl vek maw? Zanah in mutpui vek, kan mutpui vek kaina hi tual thattu kan kawl. Mihringah hian tualthattu kan kawl avang hian tualthattu kan man loh chuan a rah hi ka ti chhuak thei ni maw? Hlauhawm deuh mai. Pathian erawh chuan tualthat hi a duh lo a ni. Kan tisa mi hian zawng zawng mai hi khen ve hian tum tlat a ni kan hriat chhuah a ngai ta a ni maw? A pawimawh lutuk. Genesis deuh le bung 12 chang 18 tichuan Pharaoh chuan Abrahama chu a ko a, Ka chunga i thil tih hi engtihzia nge ni le? I nupui a ni tih engati nge min hrilh loh? Abrahama kha Pathian a ni mahse thil a tisual ve tlat a lo zep. Dawt a sawi leh chu Abraham-an, Hei Abrahama, hei an nu tlang atang khian Pharaoh-in a hmu. Khu nula khu chu a van hmel theu a aw, a van hmel theu a ti a, a zuk nei a zuk kal a, Abraham hnenah hei hi i nupui ami a ti a, ni lo ka fan lo ti a zep a laksak. Zanah a pawl dawn a, Pharaoh khan Abraham a nupui kha, Ei, khawi suh, mi nupui ni khat harh zawk pawh ngam lo. A hnuah rei, a hnuah khan an intawng ta, Engatinge ka chunga thil hi ti lai thil i ti a hi? Engatinge i zep a? a ti. Aw, ka zep loh te chuan min that dawn asin a ti ta daih. Tun nge thil ti sual? Faro an thil a ti sual lo. Abraham-a'n ka nupui a ni tih kha a zep avang Pathian lakah khan a zep thil a ti sual ta a ni. Enge ka sawi tum? Kan mizia reng reng hi maw dawt sawi hmang lian, lekruk hmang, eiruk hmang, hmeichhe pawl hmang, hur hmang, eiruk hmang maw Rukru hmang a nen thil reng reng pawng hmang a ni tlat. He mizia hi sual a thawh lian tak a ni. Hei kan man lo chuan maw kan nun ti tawi tu a lo ni tlat tih kan hriat a ngai ta a ni maw? A rapthlak a duh. Chumi avang chuan a ngaihtuah mau na. Abrahama khan Pathian lakah Pathian pawi khawih. An nuar dawt sawi mang an nuar hralh ringawt mai kha Pathian tan khan e Pathian ka hawi lutuk. Kai a Pharaoh khan thil a ti sual lo. Abraham khan thil a ti sual tlat an nu a zep vang a nia. A tawpah kha ka sawi tawh kha. Pawl a tum a, muma eng a tinge mi nupui pawl i tum a, mi nupui kha pe rawh, fa rawh a ti a. A nu a intawng leh eng a tinge ka lakah hian thil i zep a? Aw ka zep lo che zep min that dawn asin a ti a. Pathianin Abrahama chu a haw khawp mai a ti sa mi zia kha. Sual mi zia chuan hlem ruk dawt sawi hmang thil sual tenawm tak kan nunah hian a awm a ni tih kan man ngai. Umm le sawi leh ule sang ruk le sang ruk. Sang ruk. Min thlahtute nen khan ti run e. Thil kan ti sual a, thil sual kan ti a, sual takin kan ti ta a, ti sawi leh duh tha mai. Min thlahtute nen khan ti run e. Thil kan ti sual a, thil sual kan ti a, sual takin kan ti a, a dik em? Sen a dik em? A rapthlak a zin maw? Pawisak lo kan chhunga min beitu hi kan man lo chuan maw? Setana hi a nui vur vur mai nia, Pathian hi thinrim a nia. Ka nun pawt tawitu pawh a ni a, zan khat a boral thei kan tlat. Mihring ah hian pawisa lo kan neih ka neih chuan maw a tawp ah kan nun a la mai a hlauhawm lutuk. Pathian thu a ni lo hei hi. Hmelma pa nu thaw leh tisa mi hian thawhna dan in kan man a ngai. Umm. Sawi leh tak ule, Mathai ule. Bung 13, Sang 13, nangni lehkha ziaktu te leh Farisai vet vet te u, inchung a pik e, Pudina te, Muhuri te, Zira te chu sawma pakhat in pe thin a, dan thu pawimawh zawk te, felna te, khawngaihna te, rinawmna te, rinawmna te chu in ngaihthah si thin. Farisai ho hian sawma pakhat hi an ngai pawimawh em a. Pathian thu hi an bawh bo. Tunah pawh nih hi Kohhran hrang hrang dang chu ka sawi lo. Kan Wesleyan Kohhran hai kan kan Wesleyan Kohhran Myanmar Wesleyan Kohhran tunah hian ama duhthlanna eng an ti zui leh nghal a, a tawpah Pastor ho hian tunah hian maw unau teu han ngaihtuah mah teu. Chanchin tha, chanchin tha hian lo buaipui tawh miah lo. Sawma pakhat leh thil pekna ringawt Kohhranah hian chawm theihna power a nei thei tawh lo. Kohhran chu a mu thum a hru mai le. Sawma pakhat peka thil tum lian ber an dah. Khawngaihna kha an hlapchhiah, rinna kha an hlapchhiah, dan thu pawimawh zawk kha an hlapchhiah. Thlarau dan an an hlapchhiah thin a ni chu. Mahse Lal Isua chuan dan thu te in hlapchhiah ti maw? Chumi avang chuan vawiinah hi ngaihtuah mah ro. Kohhran upa pa, pastor tha maw? Pathian lakah hian thil an lo tisual nasa tuk. Khawngaihna thuthlung hi an bawh sia. Khawngaihna an tluksan, rinna an phatsan, thlarau thianghlim an do nawn turah takin maw kan kohhran phei chu maw tenawm deuh an awm nia. Kei chu pek hi ka tui vak tawh nen em. Mipui hian hre rawh se ka ti duh. Chumi avang chuan denomination reng reng e pawisa chiah hi a em chu bak chu kal lo reng khawngaihna hian lo thluksan an lo thluksan tawh a ni tunah hian. Nakinah phei chuan e mi thianghlimah hian e mi thianghlim lo hunah pawh lo thleng mahse lawr tel zingah an tel dawn lo ringawt hi ka a thlak lutuk. Chumi avang chuan kan pastor ho, sitor ho hi Pathian lakah thil an tisual a ni. Fel an ti, tha an ti maw? Pe tha an ti, an la chapo viau leh nghal, sawm a pakhat pek thla a tla a thlak that deuh leh hian in ti tha an ti zui leh nghal, a thlak lo deuh leh an ngui leh an ang leh hrep a maw? Thil pek a thlak lo deuh leh a chuti kha ti an ti leh a. Khawngaihna chanchin tha thlarau bo an vei tawh lo reng a, khawngaihna an tluksan tawh a ni tuna Pathian lakah thil a tisual ang tih ka sawi duh. Hre rawh u hunah hian unau te u. Umm tawk e. Zawk a pai teh ule. Bunga chang ruk. Chang ruk. Mi fel chu tir e. Mi fel chu. Thiam lo in. Thiam lo in. Thiam lo. Thiam lo. In santir a. In santir a. In that a. In that a. Ani chuan. Ani chuan. A do dal lo chu a. A do dal lo chu a. Mi fel chu thiam lo in santir a. In do dal a a ti. In that a ti zui leh nghal maw? Avang chuan. Tute nge mi fel a tih kha? Tute nge mi fel a tih te kha? Amah ringtute. Hmm? Amah ringtute. Hmm. Mi fel sin thada ti. Tute nge mi fel a tih hi Pathian. Amah ringtute ti. An sawi ve teh nge i hmu dan kapa. Puia ka hre lo a. Aw ringtute maw Krista nun neitute Lalpa ngaia mi felte an ni. Anmahni lam mihrinna felna an lam ni loin Krista felna neitute ringtute in that a a ti. Thiam lo in chantir a in that a ti zui. Khang mite kha thil an lo ti sual e tih hi ka sawi lo dan maw? Vawilah hian thu tak hi kan do nawn palh ang a pawimawh em mai. Chumi avang chuan vawilah hian he unau te u he thil tih sual hi keimahni zia a ni tih kan ban chhuah vek a ngai maw? Tuna kan zir zawng zawng kha Lalpa min hriat sen a, thil ti sual ve lo hi kan chhungah Lalpa thu sawi rawh se a lo pawimawh. Umm i chawl deuh awm nia.